Hey, mấy chia té mình ti về không lang lo. Mấy chia ti he cái chung ri la hiền nghe mi khiem. Thin lung ruột lệ than ruột bạc eng mà mụ turin này chay lo nghe. Thin lung ruột mo nie thin lung ruột. Mà xe he thin lung hi ruột nó sat em vangin nó chaka. He eng mà lấy nó nọ khá thin lung hi eng luan lu nan mà cái phal lo. Zu chau lo chu. Chú tia thìn rim taka ang bor mấy chia chú a chelo e he mấy chanu na trăng hiền zungol ve na mấy baka dam doi ngol ve na te mấy giel sada ku vangol ve na mấy baka ngol ve na chi sang ei ruk ngol ve na thlangin mo tu ro ma chú ta mo phur tu in thup poi mo tak chú ama zar ngai mai khan ngai nom em min on highland saktai dor chung chu thim deuh rui maya chung lama tangin eng fialo re roi hian dor chung om te chu a chun po deuh rui mai boka lam bial velami te bak chin mu hlei thei poni lo chu eng pa rui nuaya chuan eng rong ma hi lang sar lo sual rong mai lo chu nula chuan na piat lang wal ding chu meng sala deuh ton chung hian na mel thip khai maya tlang wal chu do kan boin bu deuh ngat renga a pian nula chu it mel pona mel to lo a tira kha chuan zan kha thil thu han ria buk thing noi fom mai kha ril ruk dewa thomarik tak deuh lui nuwa chuan mel toka mai du tok loin pon thim lama han po chhuah mai hian tuma ma se chu nu chu mei chian i wang ngot han tong pong nek ngot chian hlek lo in phal re nekin chu nula chuan a lo liak pher ta zok mai ni sọc bó cái chín chúng lắm mong ấy nó trắng trôi à dần khát nó rèn cho hắn tal hiệp pui về là tụm lain chú nụ la nền chuan hắn in lim ta dễ cả thằng valin tlò mà tụm lo nụ la lên ngồi chú du bi khek sự cột dùng chal sai ngắt in cọc ton chung in hắn in bạo đồn ta cher mày duin về đằng ta bầu ruột bộ thì khó bó dầu ta nè chú nụ la chú thati rang khan he ju dora hian akal thang ta chuan hanei tu mel tlukin an chian to ami khual lo uluk takin hanin chei sela khola ya tu ma mitlak nge tu min hanin pen par ve na sela zong he khovel ramza wa hian mei che selo ber zinga po telma na le asambu adum lapa pianal tia sai tur ni lo ma se nula duam chum deuh bat mai hian nia ni kum lam le kum ma sa mai te kha chuan a kongkal pon thlir zui a hlo ṭhin tuna po hian an la thlir zui fo an thlir zui fo da ne ro adang ta tun ma zong kha chuan nula thom zoi tak mai trong tam lo min an fiam po nui sen chau ṭhin kha nia duam fam kimin he leilung a hian tlai ni a leng ṭhin ma se ke van vor suau khopin hmangai na pial tle pa tol thlu a thlak hlel hmangai na chu akum khonun ti chetu ani ta mi tenan hlim pui thin hmangai na chu ani chu na tra pui thunga mi hringa hian in hnang fak na tur nei ta lo in hriat nuin zu hmuna ein hnang fak ta thin ani hi atan chuan dam rei na hi ha thlon na mai ani a ral re ya thlan mola ha dam taga mutla na hak hlel bera mani hanin ti hlum ngot chu ni thein a hre lo mà se a thi thei dan tur nei chuan a eng ti zo ponun ve to lo hi tu ber chuan ni mai chuan ula tan chuan ni min kha bum tu ania voin po hi hreom na nak tu po beidon na khuwa ti sei thlon mai tu tur ani ain lua te fel ren rona chuan a leng thlo to lo a thil hmu pia mai chuan a thaw ti pika atlang wal ne na an lo tal dun hrep to na a in chu tun ma zong kha chuan van ram tla fu lang mai ngai thin kha nia tuna chuan leilo tang hlau ni to mai na ria nan le choi nan ba ka hmang to lo nuam sing kho an lo tin thin chu hotel te nau tla chezui mek ang lek chaw ni to a har fim chang chuan a mitla atlang wal pakhat alo lang thin chu tlang wal alo mangai chu khovela in chirna top hlei thei lo siam sak tu ani
tlangwal that na le duam na zong chu nula tan chuan bum na thang ania a tlangwal in tiam kam na zo zai te chu hmeichhe tan chuan setana thlem na ai pawh rap thlak vek ani no hun lai angin tuilet pawh lo thleng le se dam khaw chu a pui atana duh ber a tlangwal chu tunah chuan thih chan tur dik tak alo ni ta zawk a mi te nan tlei pui ṭhin hmangai na chu atan chuan a nun phur ti rit tu mai ani du lo tha chu ni pui to a chunga thleng ve ngai lo tura ngai thil te chu thleng ta fu nula nun nem thin chuan ro thap ni a zak lo a suang tu na pawh mi chan chebe anga mi hring hi in ngai to china chuan tuma hi in zil fin thei ani to lo be sei na zong a tham ral nuwa chuan mi hring non hi a thar laka din thar le ani ngot lo chuan tleu fai thei ani to ngai lo kan nulai pawh chuan na thlawn liawa man lo hlim na lo don thin te chu a be sei thar le ngam to lo hlim na chu nei le tumin na sum nei anga chena man lo nei thin hlim na thlem nem tal pawh a lei zo to si lo a chia tha pawh thluloin ming chiat le mual pho pawh a dawn thei to lo anun chung ril tui hal chuan tui na thar amamo a tui na kang chat ve ngai lo tura lo ngai thin chuan tuna hian anuna thal kho kheng rap thlak ber mai chu thlen tira thaler vai vutang main na kharo ta tlok mai ni hi thian hne na chung ril bun ro mai a du tok thei lo a anun le tharau zong ina tor na chu in uak thola dam le thei mai ani to lo ril ru suang tu na le ami hring na zong chu ti siat sak ani to mi awangin a taksa pon chu na top thei lo chu tur ve lo se tlin lo china a taksa chu vai vuta tharau chu bo ruaka tham ral to mai se ti na ngai tu chu ngai tu na chu ma ro angai tu chu that ber ani hi alang tlai tin zu ina kham thei lo zu chu tui ti ani hran lo zu dora kal re chu nuam po ti hek lo ma se phur ri chok nan zu ma mo zu hmuna pana trula a cha thlak lai chu anun na nom vela berni na ria zu dora tra phur ho ngai khopin nom thina a chang phei chuan ding hlei thei loina rui sual lui fo pum chunga zu lu tam po le a chana tha ni mai angai to ni tuna chuan nula fai ser thin kha nula ten nom taka chang zo to a poisa chuang lo mi hring ani le ran ani lampong ai tu chang to lo a ruina tur ani phot chuan a taksa po hral mayang ma se tu hi mangai le adu to lo tu mangai ni po du chuang hek lo zudora tluk sap nuai trumpon ati dan pa ngain in lama in tur lei ho ji thawa chutianga ti lo chuan a zan thang harin rel fi ma punga thilom dan dik tak riat chua le na chuan na thin lung chu ling chunang me nai na chun le ngoranga rel ro chun at ngai nan le thin don tin hreng mai ni a ho lo po hrelo a khuma lo mut le ngot thin chang atam bera ati fu lo chang chuan zana han thang har le hlol mai thina chu tiang huna chuan ani a thin lunga ser chu hlim lan ani le thin ni nun hlui ram ma fang man thina mithla mi pakhat lo lang le tei vet thina chu huwa a mithla nuai re turin zu chu han tlak ngal pok zela ngai tu na lu fu trume ro chuan zu na tho me pona thin lung chu luan ne lo thina mi tui tlak zana tam thin mange nie kum nga chung lim na ain zan khat lung ngai rei zo ka lim pui tur kan chek khol tam po kan in hriat le tra pui tur tam ting ani mai si chun lain na thin lunga thilen tura du chu athi thei lo nun na thar ron nei le thina thin lung hliam chu engdam doi main thoi dam zo lo pon lam lang thei le ko chung lam fel lo anga en kol thei la ani chai si lo chu tiang phurit kar a chuan a tharawa ngai tu chuang lo a taksa phei chu hnom hneang leka anga zo ta si a du thu sam ber po a taksa thi thei taksa nge mai chu a leina ten thlan ko tlang a men thum hnan dap to mai se ti thina a du angin a thi thei mai bok si lo
lim na alo ton ve to te chuan tha hrui hnekin a hreom na an bel tha na sa ting mai mei che zungol vei han ni meu chu thil nuam ani hlek lo ma se anun chu thawng lei vir ang mai nen lum let but puta za thlak le pom tlak lo nun tam takin siam chop chu hreom tur veng ṭhin ma se chu lo chu kong dang zo tur ret chuang si lo ani zu dora rimoy han riek dup lai te chuan a dung chin ba ka ngai tu thei ngai lo ngai tu thui po adu hek lo anowa zu han chung khat papa chi taka ma lo en ṭhin tu an omani ngai chuan a zu nawa chuan mit tui po farlut le zau ṭhin ti an huang chunula chuan atlang walin a kalson ni tang khan a khovel zong a hlo fai nghal veka a chia le tha hriat na tenen lamaruk bo sak ani to a thlak takin rap thlak takin anun le hun man chu adu to maya nula zungol vei ka ni hi anti cher te chu za thlaka pongai du to lo chuani na chumi ten revel vek ma se poyeti hek lo khovela hian mangai ne khovela hian huat ne van hnuai hian dem em le an chatin re nga zui ta ka oma chu mi hring pakhat ani ma se adin mun siam tu dik tak chu tu dang ni loin amma chuani ti erawh in thchuak zo si lo chu lamangai tu phalo nun dan bol hlo khosak du na hial petu atlang wal chu mithi khot chhuah lo thlen khala mithi khua po lo tha non le sak adua ama take ro chu ein mu chuak thei chuang re reng si lo